ole tuna chuan I thian no WhatsApp emaw bial pa bial no WhatsApp kha entinge arukini lo en thayang endan kan zir ho dona boy khat skena an biak na midang a biak na te midang lekha lo thon na te kha mu vek thei don ani tuna chuan kan zir hawanga hemi kan soima in I thian te emaw pong popuya thalo zonga man ero a thalawa ma se bial no rin om tak tak em bial parin om tak tak em tunge biak tunge lekha thon ti kha riat du chuan ati dan kan zir ho don ni ama sa in Play Store kan lutang eta Play Store kan luta ti hian ti chuan ta khan what scan for WhatsApp ti kha install anga ya install phot tangai ta ti hian alo langa mothaem hela yami pahnia lo langa alo lang tewnga hemi zokhi hemi hi install turni sang ni le som ni lem chuang hi mo hemi hi install turnia install lang install meka riat tur chu hei hi nangma phone I pasal hei nangma phone ya hei hi Nupui phone alo ni ta Nupui khan eng ma hre lawang hemi phone jok khan eng ma hre lawanga hei I phone jok kania wangin nangma khan Nupui phone hi a ain biak na khai hriat du wang khan nangma jok khan hemi app hi install angai Nupui kha chu a chachum lai emaw a thil ti lai po scan lock thaya a har salaw tikhan ka install zo to a eta hian open me keu tur rei lo te inga kanga te thai thlanga zotleng chuan asira hian I agree tiang chuan nelam phone khai onanga WhatsApp lutang tihan scan na tur tihan ron langa ti te hian emi kha scan ke utuni eta hian bial no Nupui phone kha ila zewanga achung sira det pathum te medang chuan elaya WhatsApp group ti hi a pathum na hi alai hi WhatsApp group ti hi medang chuan achung te hem plus se oma plus te kai metleng tikhan scanang scan to tikhan lo lang vek ani ai enang chia lai profile ai enang chia ni eta ka metanga ta lo in medve a chuan lai ka peng eta lai lo in peve helaya check ka piang khai phone ai lo hrezel thei don ni pek lenga good thing ka ta pa senang eta good lo lang ve akha aruka asken kha chu har lawa ibial no amo Nupui kha an biak na midang a biak ne hriat du chuan tikhan a WhatsApp kha tihan scan zeu thaya scan chung kha chu second somba kani lawa ai rong bol lai mo azun lai bol lai scan zeu thaya tikhan midang a biak na khai arukin en char the ni a delete ti po I hretawang mia cheka tihan ka delete ang tihan ka delete ta he ta po lain delete ve tihan
ole ka ti zong kha ni a lo mang lo tang kai pui ngai ka bai se a mi lo subscribe sak ve tu chewin ka nge na chew ke lo me